Awle, a hmasa in ka video te min lo en sak avangin lawmthu ka hrilh cheu a. Ka video thar apiang te min lo en sak zel tur leh min lo subscribe sak a min lo share sak bawk turin inkhawngaihna ka dil leh cheu a ni. Hmanlai hian thingtlang khawnuam leh ralmuang deuh maiah hian thinga sak inhlui leh chhe tawh tak mai hi a awm a, a chung leh bang te chu a pawp nasa em em a, chu inah chuan Felix-a leh a nupui Latia-i an cheng a, eitur an hmuh nan na remchang apiang an thawk ve thin a, an khawsak a harsa em em mai a ni. Mahse an ri thei chung pawh chuan an nupa chuan an hlimin an inhmangaih thiam em em mai a, an inchhe deuhah chuan nuam ti takin hun an hmang ve thin a ni. Felix-a chu a eng zawnga thil thlir thiam tak mai a ni a, fiamthu a duhin midangte tihhlim a thiam em em a, a nupui Latia'i chu a hmelthain a zaidam em em a, a pasal chu a hmangaihin a zah thiam em em bawk a ni. Felix-a te chuan sakawr lian leh chak deuh mai an nei a, an sakawr chu a ngil neiin a neitute thu chu a awih hle a. Felix-a chuan a sakawr chu a duat em em a, hmangaih takin a enkawl thin a ni. Rethei hle mah se an nun chu a hahdamin an thla a muang em em thin a ni. Mahse vanduai thlak tak maiin. Nikhat chu thlipui na tak mai hian an khua chu a rawn nuai a, Felix-a te in pawh chu a tihchhiat belh nasa hle mai a, thli chuan an tukverh te chu a ti chhe vek mai a, an ina chhiat zual nasat tak em avang chuan Felix-a chu a rilru a buaiin tih dan tur a hre lo hle mai a. A siam thatna tur chuan hmanrua lei a ngai dawn tih a hria a, mahse pawisa an nei si lo a ni. Tichuan, a nupui chuan an insiam thatna atan chuan an sakawr chu hralh mai a rawt ta a. Felix-a chuan a sakawr chu a hralh ui hle mai a, mahse an insiam that a ngaih avang chuan a remti ta a. A nupui hnenah chuan. Sakawr chu engzatin nge kan hralh ang? tiin a zawt a. A nupui chuan, Nang aia remhria leh fing an awm hleinem, a awm tawk chu i hria tih ka hre reng a nia, tiin hlim takin Felix-a chu a lo chhang a. A nupuiin a rin ngam em avang leh a tihphur thiam thin em avang chuan Felix-a chu a hlim hle a. Tichuan, khawpuia sakawr zuar tur chuan a kal ta a. Felix-a chuan a sakawr chu kaiin khaw chhunga kawng zau laiah chuan an kal zel a, rei tak a kal hnu chuan huan pakhat hi an va thleng a, huan neitupa chuan bawnghnute a lo sawr mek a, Felix-a chu a lo hmu a, a hnenah chuan i va phur hmel em em ve, khawnge i kal dawn a a lo ti a, Felix-a chuan a sakawr zuar tura khawpuia kal tum a nih thu chu a hrilh a. Huan neitu chuan Felix-a sakawr chu a han en a, a lianin a chak hmel em em mai si a, a bawng nen chuan a han khai khin a, Felix-a sakawr chu a awt ta hle mai a, lungngai hmel tak mai hian a thaw ta huai mai a, Felix-a chuan bawng hnute i ngahin a tui hmel em em mai si a. Engvanga lungngai hmel em em mai nge maw i nih le? a ti a. Huan neitu chuan, Bawnghnute chawr hi a hahthlak em em a, a lei duh lah hi an tam bawk si lo va. Chuvangin i sakawr nena khaikhin chuan ka bawng hi chu a tha lo zawk daih a ni. I sakawr kha chu a lian thain a chak hmel em em mai bawk si a, ka awt em em a ni, a ti ta a. Huan neitu thusawi a hriat chuan Felix-a chu a inngaihtuah buai ta hle mai a, a sakawr a awh em avang chuan huan neitu chu a khawngaih ta em em a. Felix-a chu thil engkim a tha zawnga ngaihtuah tlat thin mi a ni a, bawng chuan thatna leh tangkaina tam tak a nei a ring a, a duh ber zawk chu huan neitu lawmna siam sak chu a ni a. Tichuan, huan neitu hnenah chuan a sakawr leh a bawng chu inthleng pawi a tih loh thu a hrilh ta a. Huan neitu chuan mak a ti em em mai a, a chhan chu a bawng ai chuan Felix-a sakawr chu a man a to zawk daih dawn tih a hria a. Felix-a chungah chuan a lawm em em mai a, tichuan a bawng leh Felix-a sakawr chu an inthleng ta a ni. Felix-a chu bawng kai chung chuan hlim takin a kal leh ta zel a, nakinah chuan kut hnathawk mi nu pakhat. A beram kaia lo kal mek chu a hmu leh a. Chu nu chuan a bawng chu khawiah nge a kalpui dawn tih Felix-a chu a zawt a. Felix-a chuan khawpuiah a zuar dawn tih chu a hrilh a. Chu nu pawh chuan Felix-a bawng chu awh hmel tak mai hian a en leh ta reng mai a. Felix-a hnenah chuan, Kei pawh ka biram hi ka zuar ve dawn a, mahse ka hralh theih pawh ka ring lo. Inthleng tur pawhin tuman an duh kher lo ang. I bawng kha chu a lian thain hnute tui a ngah dawn si a, hralh a nuam bik ngawt ang, tiin lungai hmel takin a sawi ve leh ta a. Felix-a chuan, Chutiang chuan tinge i ngaihtuah a, i biram kha a mawiin a hmul te pawh kha a buk tha hle si a, a ti ve leh a. Biram neitunu chuan lungngai hmel tak mai hian, Biram hmul te hi a man a tlawm lutuk a, a hlawk lo em em mai si a, nang chu i van nei bik ngawt mai, i bawng kha a lian tha in hrial a nuam dawn hle si a, a ti leh ta a. Tichuan, Felix-a chuan a khawngaih leh ta hle mai a. A bawng leh chu nu Beram chu thleng sak mai a duh leh ta a. Felix-a chu a tha zawnga thil ngaihtuah tlat thin mi a nih avangin Beram pawh chuan an nupa tan thatna leh tangkaina tam tak a neih a beisei a. Tichuan, chu nu hnenah chuan, Ka bawng hi i awh viau chuan i Beram nen khan kan inthleng dawn mi niang a ti leh ta a. Beram neitunu chuan Felix-a thusawi a hriat chuan mak a ti hle mai a. A biram ai chuan Felix-a bawng chu a man a to zawk daih dawn tih a hria a. Felix-a pawhin a bawng man chu a tha zawk dawn tih a hre reng tho a. Mahse, biram neitu lungngai tak chu a khawngaihin a hlimna siam sak a duh a ni. Tichuan, a bawng leh biram chu an inthleng ve leh ta a. Biram neitu chu Felix-a chungah chuan a lawm ta em em a. A bawng nen chuan hlim takin a kal ta a ni. Felix-a pawh chu phur takin a biram nen chuan an kal leh ta a. Hun rei tak an kal hnu chuan khawpuia bazarna hmun chu an thleng ta a. Bazarah chuan tlangval pakhat varak pawm hi a va hmu a. Felix-a chuan tlangval hnenah chuan, I varak chu a lianin a mawi hle mai, a ti a. Tlangval chuan lungngai hmel tak maiin, Ka varak hi a thau em em ringawt a, a that chhiahin tangkaina reng reng a nei si lo va, chuvangin hralh ka tum a nih hi, a ti ta a. Tichuan, Felix-a biram chu awh hmel tak mai hian a en ve leh ta reng mai a. Felix-a hnenah chuan, I biram chu a mawiin a duhawm hle mai. A hmul te kha a chhah tha hle bawk si a, I beram ang kha nei ve thei ila aw a ti leh ta a. Tlangval thusawi a hriat hnu chuan Felix-a chuan a khawngaih leh ta hle mai a, a beram leh varak chu inthleng mai a duh leh ta a. A eng zawnga thil thlir tlat thin mi a nih avangin varak pawh chu an nupa tan thil tha tak a nih a beisei a, a duh ber zawk chu Tlangval hlimna siam sak chu a ni a, tlangval hnenah chuan, Ka biram hi i awh viau chuan i varak nen khan kan inthleng mai dawn em ni? a ti leh ta a. Tlangval chuan mak a tiin Felix-a chuan a fiam a nih a ring hial a. A varak ai chuan Felix-a biram chu a man a to zawk daih dawn tih a hre si a. Chung thil te chu Felix-a pawn hre tho mah sela, Tlangval chu a khawngaih avangin an inthleng ve leh ta a ni. Tlangval chu Felix-a chungah chuan a lawm em em a, Beram nen chuan hlim takin an kal ta a. Felix-a pawh chu midangte hlimna thlentu a nih avang chuan a hlimin nuam a ti hle a, hmalam pan chuan a kal ve ta zel a. Nakinah chuan hmeichhe pakhat arpui pawm hi a va hmu leh a, chu hmeichhia pawh chuan Felix-a varak chu a awt leh ta em em a. Felix-a chuan a hlimna siam sak a duh avangin chu nu arpui chu a varak chuan a thleng sak leh ta a. Tichuan a kal leh ta a, mipa naupang pakhat a bag a apple khai hi a va hmu leh a, chu mipa naupang chuan Felix-a arpui chu a awt ve leh ta em em mai a, Felix-a chuan a arpui leh mipa naupang apple chu a thleng leh ta a. Chutih lai chuan sumdawng hausa deuh mai pakhat hian Felix-a chu a lo thlir reng mai a. Felix-a hnenah chuan, Ka pian a hnu lamah nangmah ang reng reng a mawl chhah hi ka la hmu ngai lo. Engtin nge arpui leh apple theih mai mai chu i thleng theih zawk mai le? tiin deuhsawh tak hian a lo nui a. Felix-a chuan, Pawi ka ti hleinem. An hlimna thlen sak kha ka duh alawm. A hma pawhin ka sakawrin bawng ka thleng a, bawng chuan beram ka thleng leh a, beram chu varakin ka thleng leh a, chu varak pawh chu arpuiin ka thleng leh ta bawk a, a ti a. Chu pa chuan, In i thlen hun chuan i nupui thinrimin a lo an khum nasa khawp dawn che nih chu, a ti a. Felix-a chuan, Ka nupui chuan ka thil tih apiang min thlawp zel thin alawm, a ti leh a. Chu pa chuan Felix-a hnenah chuan, Pawisa hi mihringte hlim chhan ber a ni a, nang erawh chuan ngaihtuah chiang lovin i thil neih tha zawk te chu a tha lo zawkin i thleng zo ta vek mai si a, i nupui chu a thinrim teh ang chu aw, a ti leh ta a. Felix-a chuan, Chutiang chu a thleng lo ang. He apple hi a ei hunah chuan ka nupui chuan tui a tiin a hlim dawn em asin. Chu bakah an thil ka thleng sak avanga midangte hlimna ka siam sak tih a hriat hunah phei chuan ka nupui chuan ti tha min tiin a hlim ngawt ang a ti ta a. Tichuan chu pa chuan Felix-a hnenah chuan ti hian a sawi leh ta a, Inchawi ila ni mai alawm. In inah chuan ka lo kal ve ang a, in i thlen hunah i thil thleng tih avang khan i nupui chuan a lo hauh miah loh che chuan rangka chak pawisa bag lian deuh khat ka pe ang che. Mahse ka thusawi hi i nupui chuan a hre lawk tur a ni lo, a ti a. Felix-a chuan a lo rem tih a, an in lam pan chuan an kal ta a. Felix-a chu a nupui chuan an in kawtah chuan dingin a lo hmuak a. Felix-a a hmuh ve leh chuan hlim tak leh thlahlel em emin a lo kuah nghal a. Mi hausa pa chu an inchhunga leng lut tur chuan an sawm ta a, inchhungah chuan an lut ho ta a. Felix-a chuan mi chi hrang hrang te hnena thil a thleng dan chanchin chu a nupui chu a hrilh tan ta a. Latiai hnenah chuan, Ka nupui duh tak, a hmasa berin kan sakawr kha bawnghnute sawr lai nen ka thleng a, a ti a. A nupui chuan, Felix duh tak, i ti tha lutuk, bawnghnute sawr lai kan neih chuan kum tluanin bawnghnute kan in thei dawn tihna a nih chu, a lo ti vat a. Felix-a chuan, Bawng chu beramin ka thleng leh a, a ti leh a. A nupui chuan, Beram kan neih chuan thlasikah pawh thawmhnaw lum hak tur kan nei dawn a nih chu. Beram hnute chu a tui em em mai bawk si a, a tha dawn lutuk a lo ti leh a. Felix-a chuan Beram pawh chu varakin ka thleng leh bawk a, a han ti leh a. Latiai chuan chu pawh chu a tha hle mai, varak chu kan chawm thau ang a, tuiah varak dang zingah kan dah dawn nia a lo ti leh a. Felix-a chuan, Varak chu arpui tui laiin ka thleng leh a, tiin a nupui chu a hrilh leh a. A nupui chuan hlim tak mai hian, A va tha dawn ve, arpui chu a tui ang a, ar naute tam tak kan nei dawn a nih chu, a lo ti leh a. Felix-a chuan, A tawp ber atan, arpui pawh chu apple-in ka thleng leh ta a, Tih pahin a apple hawn chu a nupui chu a pe ta a. Sumdawng pa chuan Felix-a chu a nupuina chhan leh dan tur chu a lo hre chak hle mai a. An sakawr man tam tak aia apple tlem te chauh ina a hun avang chuan Latiai chu a thinrim a ring em em a. Mahse a rin loh tak maiin a pasal apple hawn chu hlim takin Latiai chuan a lo la a. Apple a hawn sak avang chuan Felix-a chu lawmthu a hrilh ta zawk a. A pasal chu hlim taka kuahin a thil tih te avang chuan a fak ta mawlh mawlh mai a. Sumdawng pa chuan a thil hmuh te chu mak a ti em em a. Felix-a te nupa chu an rethei chung pawha an hlim zia leh thil engkim mai a tha zawnga an thlir thiam chuan a rilru a hneh hle mai a. Hlim tur hian hausak kher a ngai lo a ni tih chu a hrethiam ve ta a ni. Tichuan, Felix-a hnenah chuan, I thil neih hlu zawk te a tha lo zawka i thleng zel avang khan i nupui hi a thinrim ka ring em em a, mahse i sawi apiang te kha lawm takin a thatna lai a lo sawi thei zel mai kha mak ka ti em em a ni. In rethei chung pawhin in inhmangaih thiamin in hlim em em reng mai bawk si a, pawisa chauh hian hlimna min pe thei emaw ka lo ti thin a. A nih loh zia chu a tak ngeiin ka hmu ta a, in hnen atang hian thil tam tak ka zir chhuak ta a nih hi, ka lo intiam tawh angin rangka chak tam tak hi ka pe ang che a ti a. Tichuan rangka chak bag lian taka khat tlat mai chu Felix-a chu a pe ta a, an thil pek dawn avang chuan Felix-a te nupa chu an lawm em em a. Felix-a te nupa hnen atanga thil hlu tak a zir chhuah tak avang chuan sumdawng pa pawh chu hlim takin a in lam panin a haw ta a ni. Rangka chak tam tak an neih avang chuan Felix-a te chu an lo hausa ta em em mai a, mahse an ri theih thin zia te kha an hre reng a. Chuvangin an khuaa mi rethei te chu an tanpui nasa em em a, mite chuan Felix-a te nupa chu an ngaihnain an hmangaih em em a. Tichuan hun a lo kal zel a, Felix-a te nupa pawh chuan fanu leh fapa an nei leh ta bawk a, tichuan an dam chhung chuan hlim takin an awm ta a ni. Kan thawnthu ngaihthlak atang khan midangte tana thil tha tih that zia kan hre theuh awm e. Thil engkimah hian a eng zawnga thil thlir thiam te chu an nun a hahdam thin a, an bula awm pawh a nuam em em thin a ni. Chutiang mi nih chu kan tum theuh dawn nia, keini pawh kan thil tih kawng engkimah hian Pathian ringin beisei tlat thin ila, kan nunah thil tha lo pawh lo thleng thin mah se, thil tha zawk Pathianin min la pe leh dawn a ni tih kan rin tlat chuan kan beisei ang chu a lo thleng zel dawn a ni.